ran vul chin te chuan kan she mai thei abik takin kan uite hian kan shiat lo le kan ngai ven lem lo thil thalo engemaw hi an lo shia in an lo mu thei viau maya sapnu pakhat aming alhana butler po hi rai mekin an ui vul chuan maktakin api naw pai puar pum hi angur chhur chhur reng mai ni engwange ni ta ang ama sa in tlang au channel hi ilola subscribe lawani chuan khongain min lo subscribe be shamla ka video tharla ma piang te olsam taka ilo mu zungzung theinan subscribe button sira darlem kha khongain min lo on saksham bogdon nya ama sa in alhana butler li apasal hual riki inglena cheng te chuan fa ano em nu in ban nei thlak takin nawan pai ve ta hlawa chung ko duom tak din mai mabak an ni bok nen an hlimin an phur dun tak zet ma se an uivul kiola ero ahlim ve tlat lo uinung chang chale fel tak ni chin kha api arai nuwa ero azia ain thak danglam ta daya chik ngur ngur chungin api pum chu dar karfe te en reng china anarte anti singot chin chu mai ba ka api alhana chu ka venge tini ve om takin abul set se ta chuan om deuh chot reng mai boka api le pu alhana le riki te chuan an ui khosamak sor lutuk chu angai na an shelo atira chuan engama an han ngai sak don lo ngiala ma se shat lo der sa tan chuan an ui khosazia hi amak ma to ani alhana pumpo alo chang lian bezela nu tak tak ani ve mai to tur chuan ati hlim hle a ma se an ui duat kiola ero a khosazia amak tul tul thung si api chu aveng reng maya achang le adul te chu nim wangin angur vel chin bokani alhana naw paina po kar som pasari zet ani veta ma se ahnung lam chu na ati tatlata chun ang maya na ti in kalpo harsa ati ta hle ani anaw pailama chalo le fello engemaw a omwanga ngain rang takin damdo in laman pan ngala ma se doctor te chuan anaw paya thil tiklo le fello engma an mu box silo doctor te chuan anaw pai ari ve chan to awangin ataksa munchen khata na le kham anei ve mai mai ani an lo ti saka chutianga mithiam te berin an soita ka chuan ani nu pa po ngai thatakin an ho ve ta ani anin entir zo in lam an hole nu chuan alhana chuan an thil ton bel chu facebook lama achian te an shil kwal hloma chuta achian te chuan an ui kiola chezia chu chik taka en turin thuron an pita hloma achan chu an ui khosazia makdanglam tak hi alare chuang reng reng lova doctor te mu lo thil chalo le pui tak thleng thei engemaw asia in an ngai hlomani chutianga achian te hawin thuron an pek tak tlwar awang chuan alhana nu ompo anuam ta bik che alo afanu alhona chu te skim chang jok nei turin damdo in lama ashwai ta a ti chuan le kiola uifing le fel tak chuan mu le shiat ruk alo nei chiange doctor ten test chi sang an han neya akil kela engkim an han endik nu chuan naw pai mek alhona kalpani te chu alo cheto hle a chu chuan thimai theinin muna alo din ti reng to ti an mu chuak ta arangin enkol na chatin reng manga enkol ngal thuai ani a chumi achanga karei lote aliam le nu chuan alhona chuan fapadum tak aming linkon chu ashing ta ani naute thar in lama an han ho pui che amai chu an uivul kiola chu ahlim ve tak zetani ti hairual ani lo achan chu khale chen kha api du takle anaw pai te chu din mun chalo taka anding ti kha alo shekiau to si a dam taka api le achian thar tur duom tak an lo ho ta ka chuan angai po achave huai to ngeyang uifing le fel takiola chuan a unaw pathar linkon nen hun nuam tak an mangdun china uipui chakle lian tak ni ma se naute linkon bula chuan omdan chin to ka shehle a ran mai ma ani se athiam dan chuan aduatin angai sakve tak zet ani atir dewa kha chuan naute nu le pa alhana le riki te chuan an uin an fasen mai ahnim hnailu tuk chin chu an du bik che alawa ma se anuwa ero anni ai ma po chuan angai sakin atina don big reng lawani ti chu muthiamin engemaw a hi chuan an ventir deuh chot mai to zo kani
chutia asente ta changa vil deuh chot tu Lincoln po in an ui kiola chu a hlau bik der lo alo hlei kang deuh nu po in angai na ve hle a chuat laia te chuan mudunin an let deuh hung hung reng mai ani reivak lo nuwa chuan kholai vela te po an chuak dun ve thei to a kiola chuan Lincoln a ain thuam deuh up a mu to chuan po na chua hun ani ti she thiam ve to in a phur lu tok hi alo zuang kwal ta chiam mai china chutia alo zuang kwal vel chu naute Lincoln chuan lom vele chhongin an ma ni to ka chuan an hlim dunin anin kom ngai tok ve hle ani tuna chuan Lincoln po naute sen mai ni to lovin tlan kwal velin achong ve thei to a ma se an ui pui kiola aya ngai nat ero anei mi alo thung tin anu le pa alhana le riki te po in an du thu sam ang chung kwa chu an dinin anin shia a an ma ni to ka an hlim ve hle an fapadom tak Lincoln le an ui kiola ui fing le fel tak api thimai tur chan chuak tu hawin hlim takin hunan mang ve me kani alhana po in an hun liam ta te chui kirin kashiat lo kara kalo boral te uzia kha kiola nung chang le che zia mak tak kha ngai thu tak na chang kalo she harang ti hi kalau le no no chin khop mai doctor te thu soi kharingin chungril thasi lovin cha a lawin pom ve reng ilang chuan ke hi voin nia hian khovela kom ve to kher lawang kiola hi voina kan chung kwa hetia hlim taka kan om thei chan chu ani achunga hian kan lom kum khwa to ang ti in soyani ni e ran ui zote engpo mai te hian rin ain anei tu te hi minlo mangain minlo ngai to ave jek zela antan chuan engkim ti thei tluk hiala min mu na le min ngai na chin a om ve wang te po hi anima na min za in min ngai sanga min thalel ve em chin chu a chapa a vul tu te tan an rinom em a tun chuma achung chang kanon soiber ui bik ngat phei hi chu mishing chian chaberani te po an lo ti hiala adik po inarin om hle naw pai puar lung to albana i kal chhalawa wanga thimai thei reng din huna ding mek po hi ui du om takiola wanga voini thlenga damle shisel taka la om thei ani na a om ve tlat si ani atop nan kan khoi ilo chhuak kho loma lo zuang tor tora loki roi chin dang hi khovel po hi hel chhuakila kan tong angem le